Tunah hian lo lut thar te in lo awm neuh neuh a, kan sawi nawn leh lawk ang a, ZRC Cantabile Academy Zawmchhani zai zirna school a ni mai ang chu, music school kan han. Tiang vel hi kan la ni nual mai hi hian maw chuan. Aww tichuan hei heti lai hi Chanmari eh bazar road kha a ni mai a khulai khu Salvation biakin kha a ni a hei tilai khi khi ti hian hian ni mai ta a ni tih vel kha a ni chuan kan rawn live chhan kha lo lut thar phei lawm thlak hi kan ri bur bur mai a ni. Comment kan chhiar leh dawn chen ang. Zaithiam ber te den a zai ka ngai ta thin e ka lawm e. Lalremzali ka va duh tak chuan zaithiam ka ti thlawt che ni ka lawm hle mai a. Zawngchhani hla ka duh kha ka duh. Miss Dorothy Mawite i Miss khawngaih deuhin ka comment hi min lo chhuah sak eng ber nge ka rawn chhan dawn le khawngaih in lo sawi nawn leh mai aw chuan Liandula Liandula i tleirawl deuh lai atang khan kan nupa hian kan lo that thei hle mai che a pakhatna i han neih chiah loh chuan kan han lawm em em ve aw hlawhtlinna kan duh chak a che ka lawm e ka pu ka lawm e in nu pawh min lo. Biak tawp mai dawn nia aw ka lawm lutuk e. Scholarship Thuampuia i rawn zai khan i zai ngai kha ve thei si lova ka thiante bulah khan a zai tha em ka ti a Ebenezer tih hla an sa an sa chu maw kan mur chawi chawi an ti live hian i zai ka ngai ka ngai tha e khai a ka van lawm ve hla hi ka tui ve sia maw ka aw ka aw zirna ah kha i lo nung aw Dorothy Mawite i hei zai zirna kan hawng a tunah hian kan lo live chhan pawh a ni a zai zir te music hei eng nge keyboard ukulele ah guitar a zir thei vek a ni. I duh phawt chuan i lo zir thei aw kan lo welcome em em che nia chuan ahh i glow tih vel chu zah thlak chhiar lo ang in in va ri nasa bur bur ve tia a ni e hei tunah han ka lo hmuh kual zo chiah a hei ti hian ahh ZRC Cantabile Academy tur kan la sa vel mek a ni kan buai khawp mai. Chuan naupang tet atang umm ka ngaisang hi ka ngaihsan hi enge i bulah zir ve te duh a miss e teh reng mai i lo zir dawn nia aw kan lo welcome lutuk che nia chuan lalruat fel miss min la hria em engtin nge engtin ber nge kan inhriat kha. Kan sawi la, ka la hriat che ka ring tlat. Umm. Monthly fee vel hi chu kan la rawn sawi tha leh dawn a ni. Kan la rawn sawi tha ang tia ka rawn live ve zeuh zeuh anga tawh ina. Ahh school lamah zawhna te a awm chuan tikhan kan in. Hrilh hre zel dawn ni. U Sizir nen hian nu hmun lo pahrang in ni lo maw? In inang mai sia. Nia, min ti zel a, nu hmun lo pahrang chu kan ni ngei mai. Hmm, zawng fian phel an tih ang deuh chi te pawh kha kan nia. Chuan, ah, a lawmawm. Eh, Angeli a sia e si tih ring mai a. Siaha tang aw, i thiam kan tih che a, i nghet i tlo kan tih che i chhuan awm lutuk e ka lawm e. Kan van in be hla vang vang ve tiraw. Chuan ah tunah hian lo lut thar te in lo awm neuh neuh a, kan sawi nawn leh lawk ang a. ZRC Cantabile Academy. Zawmchhani zai zirna school a ni mai ang chu music school kan han ah ti ve a chuan tuna han zai zir bik hi chu kan kalpui reng tho va tichuan hei. Ah Chanmari ah Chanmari Baptist biakin bul leh ah Hrangpana College opposite a ah Nike showroom hnuaiah khan ah kan school tur hi kan hei kan buatsaih mek a tunah pawh hna kan la thawk a chutiang ang vel chu a ni a a duh duh in lo in lo zir thei a ni ah mipa tana zir ve theih tho ang em le teh reng mai mipa an tam lutuk. Ni September tha thla atang a lo luh theih lo luh theih a lo luh theih reng aw. Zai lamah hi chuan mi bawn lutuk i ni chiang alawm zai thiam tak i ni e khai a ka ka lawm e. Umm hmuh i nuam hle mai ten tia ka van lawm ve aw. In mistiri te khan an thawm din. E tunah chuan kan mistiri te hi an lal ber a ni. Mizo hmeichhe ka fanu Edna i hmingin min lo bye bye please Edna i bye bye khawnge ka tih ringawt chu a har aw ah PR PRP a nih mai ka ring a a zir theih reng a nia tunah hian mahse Chu keyboard leh guitar ukulele vel chu thla thar atangin kan tum a, chuan vocal bik hi chu a theih reng a ni. Gospel singer hmeichhia bik ah ka ngaisang ber che ka duh ber che e khai a Ralte e ni ka van lawm ve aw ka lawm lutuk tlat miss ka ka van ngai hlawm tak che em ui keini deuh hian kan ngai che nu nu. Aw Joseph a pawh lo lang Aw ka fapa Joseph Zawtha i ngaihawm hle mai a Sef a kan ngai lutuk che lo phei rawh kan nau pakhat kha Monday ṭe lo join dawn aw awi Miss in vawiinah lo sawi a Miss Rita in maw Siama van chhawng pasal neih i tum lo mi Miss la tum ve ngar ngar tho e. Keimah hi papa atang daih a ni dawn a, Aizawl ah awmna tur ka ni lo aw a van zia lo ve aw umm Angel i bye bye awle tlangval Johnny umm miss min lo bye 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 H te chu min lo ko min lo bye bye ve. AHC Lalchungnung tiin HC Lalchungnung bye bye I la duh ber rawn zai chhin ta che aw kan live tawp deuh ah an zai dawn nia thil kan lo sawi ve mai mai teh ang aw tun kum hnih chhung hian i zai hi keimah hian a nung lutuk Pathian in malsawm zel che rawh se e ka lawm e malsawm i ralte ralte keipawh ralte ka lawm lutuk ania aw chuan ka thiante ke an thiam a thiam ani a dik chiah a la ni reng ania icon top ten reunion kha i huaihawt a mi zai chi ka lung a leng nasa a ka huaihawt Chu ni bik lo ve kan vaiin a ni e. Pi RP ber kher a tia Pi ka la ni lo a tia aw a ni chuan RP Ralte ti mai ang Ralte Ralte nu ve ve kan ni e. CJ in rawn kal ṭhung a Present Worship min rawn neihpui ṭum a. Tum anga ka feel kha eh feelings kha neih leh ka chak tawp. Lalpan rem a tih chuan kan la rawn ti leh ngeiin ka ring. Pathian zarah kan la mang a, Lalpan rem a tih chuan kan la ti ho leh ang chu. Miss ka lo DM ang che aw teh aw le teh reng mai. Leng Kolasib atangin tih chuan nei ila. Ni e. Hauzel hriat hi kei pawh le. Awle Dorothy min lo DM rawh. Miss hmel ka siam hma hi ei zawh vek mai che ka duh ui. Zah tlat. Please bye bye icon. I tel atang tawh a nangmah duh ngawih ngawih tu che Mawite i Sandy bye bye ka lawm e Miss Assumption aw i la sak reng reng hi a nung kan ti tawp a min va han ahh min va han tih tak em Pathian ka lawm a May God bless you e ka lawm e nang pawh Lalpan malsawm che rawh se aw ka lawm e Hranghlui leh Thar Mizo zinga zaithiam ka tih ber te zinga mi i ni e. Ka lawm. Nia hei ka lo sawi mek a kan hna kan la thawk a school tur ZRC Cantabile Academy tur kan la sa hei kan la hnawk lut tuk a ni live live hnawk ber leh bengchheng ber kan niang mahse kan bengchhen la ngai tlat. Tichuan erawh aw thu leh ang. Umm hetah aw bawihah lo kal leh rawh a nuam dawn. Umm i zaithiam a hangin i zaithiam zawk mah Mizoram i thiam ber ka lawm e Justo hau hnar bye bye zan lungngaihthlak sak mawlh kha min hneh min van hneh tak ka ngaithla nasa lutuk ka van lawm em aw in ngaihthlak atan a ni kan siam ni lo ngaithla zel ru aw ka lawm e. I mit a tha lo ami miss nia hei vuah ve ngai nih hi umm mizo zaithiam ber mizo zaithiam ber of the century e khai a ka lawm e umm vawi hi thu leh ber ang lo kal rawh lo kal vat rawh i zai a lo ngaihthlak tawp ka ui thin earphone a ngaihthlak a feel veng veng hi i zai thiam zia hria bik khawvel huap an hmeichhia chuan zai umm ih maw nia ka ih earphone te headphone te a feel hi ka duh ber a nia ka zai in ngaihthlak chuan thank you ka lawm e ah mizo aw ki awm tum nge nang aia zan in lo hrilh e ka hre miah lo. Mi zim hmel tha ve a takah kan hmu ve chak che e. Awle a taka min hmuh chak chuan lo leng rawh u. Siamtei Siamtei Beauty and Spa hi bawkbawnah sawn a awm a lo pan ve chur chur rawh u. Khi vanah khian kei an tling lo rua, Isua kiangah kan leng ang a. Eng tur nge ri bur bur chu an rawn ti a, kan sawi tha leh ang. Umm Music school kan kan siam a, hei ZRC Cantabile Academy a ni a, Zoramchhani. Cantabile Academy a ni a, mahse Zoram Chhani va tih teh duah te kha a buaithlak avangin ZRC kan ti mai a, ZRC Cantabile Academy a ni. Chumi tur chu kan siam mek a hei, umm kan tho leh ang chuan umm tihian an la thawk mek a, city ten. An thawk rim a nia aw hei an duhsak em em mai a an thawk rim lutuk a tichuan mahse a bengchheng lo deuh hlek laiah kan awm leh ang kan school hi kan school ah hian vocal bakah hian ouch Vocal bakah hianin keyboard, guitar, ukulele te a zir theih dawn a, tichuan kan location chu Hrangbana College opposite ah chiah khan a ni a, Nike showroom hnuaiah khan a ni a, a then tan chuan hriat awlsam nan Baptist biakin bul chiah ah khan a ni. Chuan. Mi si a taka an la hmuh loh chuan an kim ki viau a niang te Ripu Burger ah pawh zai ngaih thlak thlak ang a nia e nia nakinah kan zai mai thei Angel te nawmpui zawk kha lo sa la i zai dawn law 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 chuan nia Miss kan reels ah kan lo mention chu e KGP chuan KGP Lily Veng branch te awle ka lo ka lo en lo dawn nia. Hmanzanah kan zai a, an biakin a zai a nuam ngang mai a, kan lawm a ni. Inkhawmpui ang maw chana ka za dawn e, lo sa rawh a mawi dawn lutuk. Enge a Zoa, ok share ve duh si lo i rawn tih hi eng ber nge? Miss, zaithiam ni tur hian enge pawimawh hmasa ber? Zaithiam ni e. Ka tengin ka uang ve mai ni kha. Umm hmang enge choice your mentor system emaw Hei hi maw kan ih nakinah monthly fee vel hi kan la rawn sawi chiang dawn a ni. Monthly fee vel te admission hi chu a vaiin vocal keyboard ah ukulele leh guitar ah khanin zanga vek a nia chuan umm. Zoa lo fiam thu nih chu chuan zaithiam bera nang tunge zaithiam i tih ber awi Mizo te hi maw Pathian hian min siam sial lutuk a zaithiam te thiam thil nei tha deuh deuh hi an tam khawp mai a ah Mizo ka nihna ah chuan kan ka chiang a mahse an thiamna ah chuan an ka ti ang aw. Ram thianghlim ralsun min lo hai ve hai. Chuan hei lo lut thar in lo awm leh neuh neuh tawh a, ka life chhan hi ka lo sawi leh lawk ang ih music school kan siam a ZRC Cantabile Academy a ni a, chu chu chuan tunah hian Chanmari ah kan siam mek a ni. Thla thar atang hian Pathian zarah a duh duh tan hianin music pawh a lo zir thei tawh turah kan ngai a, tichuan tunah han vocal bik erawh chu admission pawh a tih theih reng a, umm chutiah ang vel chu kan rawn live chhan a ni e. Tichuan nakinah kimchang leh chiang zawkin kan la rawn ti lang ang a, ah kimchang leh chiang deuh hlek zawkin an la rawn sawi dawn a ni. Tichuan umm kan dah dawn hnai ang. URC Beyonce concert i kalna chanchin lo report la e nia kan la sawi ang. I la zak hi i ngaithlak leh i ngaithla let thin em chuan i lo ngaihthlak let ve thin chuan i feel ve thin em. Aaa aw kei chu ka ngaithla nasa khawp mai a chhan chu eng nge engtin nge ka zai tih kha ka hre duh a maw hmun hrang hranga program ka neihna te pawh hi ka en let ziah zel chuan i van live ngai lo bik zai thiam ber si hi live ve reng thin rawh hmuh i chak awm thin a lo nia tiang vel hi maw ui keimah hei mizei hawi vak lo ang chi hi ka ni ta ka thiam ve vak lo a umm. Chuan mahse hei rawn ti ve zeuh zeuh ang. Chuan eng pawh ni se ka lawm e min lo thlir a. Chuan kan lo dive chhan kan sawi leh lawk ang a tawp nan ZRC Cantabile Academy tur hi tunah kan siam mek a. Hei zanin ah hna kan la thawk a tihian khi lamah thenin an la thawk a tichuan ah. Zai bakah keyboard, guitar leh ukulele te a zir theih dawn a ni. A duh apiang tan tih te kha kan rawn live chhan chu a ni a. Umm hla pakhat lo thlang ru lo sa ang chuan kan dah ang. La pakhat lo thlang ula mahse a thunawn emaw a chang ka thiam zawng anih chuan a thunawn emaw ah a chang khatna emaw an sang a chuan. Umm khi vanah khian an rawn thlang a hei chu. Umm u Zorema hla a ni a tichuan mahse kan sa tho ang lo thlang hmasa ber kha ka lo ti lo tak nain in rawn thlang tam ber a umm ngaw ka thiam ang emaw kan Khi vanah khian kei ang tling lo ruang Isua kiangah kan leng ang a a hlu sual dawn kei ang tling lo ta hmangaihna vanga thisen luang. Chatuanin kan fak ning lawng chhandamtu hmangaihna ropui. Ti tih zawng kha ni mai rawh se. Tichuan kan lo live leh hunah kan zai leh ang. Hello kan ngai tawh che Ohio USA atangin e khai ka lawm e nangni pawhin ngaihawm lutuk Pathian zarah kan dam anga inhmuh leh hun te pawh a lo la awm tur a ngai ang engpawh ni se ka lawm e ka live te in lo en a chuan ZRC kan Camila Academy Zaizirna school, music school a awm a ni tih kha lo hria ula, in lo sawi pung dawn nia aw. In zavai chungah lawmthu ka sawi a, eh ka lo live leh ang ah naktuk zanah te emaw a remchan hun hunah tichuan hei kan la thawk a ni, la thawk mek a ni umm ka lawm e in zavai chungah aw. Lo dam ula, lo hrisel ula, lo hlim ula, Lalpan malsawm vek chu rawh se ka lawm e.